Min ngaithla a, min pu ber chungah lawmthu min sawi e. Tunah Pi Muanpui min pension an thlah mek, thusawi turin lo sawm ve leh ang. Pawh ni sela, kan pu khanin ka sawi dan tur awm ang takin a tawp lamah khan i sawi thiam ka ti. Mi pension te pawh kan hria a, thawm ru vak a lawm awm ve kan ti sak kan ti mai a. Mahni ko a lo lum chuan taksa dam chhungkaw dam tlang thlen chuan a lo awm em em mai a. Tukin zing ka tho pawh kan ngaihtuah a, kan tawngtai chu ka hmu tir ulh tawp a. A chhan chu ni hnih vel a la awm a nih pawh khan dam rei nghah thil hi la ni tho tho a, ni khat a awm pawn dam rei nghah thil a ni tho tho a, khang zawng zawng ka ngaihtuah khan ka lawm em em a ni. Chuanin Vawinia hian i lawm chu sawi na tur hi a tam hle mai a, i tunah khan pu berin a hun pawimawh, committee pawimawh tak tlangsanin keimah avangin i he hun avang hian i BC i kohna pawh ngai pawimawh zo lovin tah hian hun min han pui kha ka lawm em em a, chutih rualin kan thawhpui te i inhnuai lampang kan JE te leh i Pi Lili i te Pi Thangpui ten hun min rawn hmanpui leh thei bawk a. Chuan in lama awm mai mai hi nuam tawh e, chhuah vah pawh hi ka peih tawh lo ti awm tak. Pi Biaki ten kan ka sawmna te min ngaipawimawh sak a, hian a rawn in lan leh hi ka lawm em em bawk a. Chuan ka Sangtei pawh i chawpchilh deuh leh a sawmna tling vah pawh a ruat duh lovang a ka ti ang chi a ka sawm pawh min ngaipawimawh a. A rawn tel leh thei a, tin keimahni staff ho pawh kan kal tha em em a, vawiinah hian Puia hi chhiat tawhna avangin a lo lang thei lo a, ani pawh hi hun i rawn hmang hram thei ang em chu kan inti a, a lo kal thei ta lo a, a pawi a. Chuan ka ruahman ka rilru danah chuan kan HA kal ta te hi Kawlsik khua vek an nia, an la dam min la dampui hlawm bawk a. Pu Rawna te, Pu Tluanga te, Pi Biaki te ka sawm vek ang tih ka nia. A dawn hnaih tep ah Pu Rawna rawh chuan mihring eh min chan zo eh a chan zo ta lo va, min kalsan a. Pu Tluanga tal kan ti leh a, ani pawh in check up in phaiah a lo kal leh a. Kar hmasa chho khan luna vak vak kha a lo nei a, ih ani pawh hi kal transplant tawh a nih vang khan harsatna hi nei ngah a. Chuan a hma pawn ka hrilh lawk tawh tho va. Mahse, a dawn hnaihah chuan ti hian harsatna a lo nei leh a, dam tlangin dam tawhin pi biaki talin min rawn ho thei hi ka lawm em em a, chu chu kan sawi duh a. Chuan kan sawi leh duh pakhat chu Papuia kha a kei chu mi in hria a, rilru a ngaihtuah reuh reuh ka neih chuan hla thu ang khan ka ziak leh mai thin a, hla thu ringawt hi hla tling zo lo va. Satun awm loh chuan hla pawh hi la tling zo chuang lo va, Papuia'n duhsak takin vawiinah min sakpui a, amah mai ni loa a nau pekte an a rawn tawiawm a, tikhanin i thu kha hla ah an rawn chantir a, vawiinah hian min ti changtlung, min ti pui sui ka ti lutuk a, Papuite unau chungah ka lo em em a, chutih rual chuan thu kha kan han hni e nichina sawi ang khan umm. Thu kha kan nei ve ta ringawt a, a Stewart a hi pun teh ang ka tia, eh chuan January tha bul khan, January tha tawp lampang khan eh ka han request a, tour an lo nei sek mai a, chuan kan kan nei dawn a tia, chuti chung chung chuan thluk te min rawn siam sak a, eh nangmah in rawn sa thei la aw ka tih pawhin kan chin hah em mai, kual ral a ni bawk si a tia ka hrethiam lutuk a. Ka papuiin min sak sak ta kha a ni a, chuan chung zawng zawng chungah chuan Stewart-a te papuite unau chungah thu kha hla a lo ni ta a. Keina ka lo lunglen vena te kum 30 vel chhung kan lo hna kan lo thawh ve tawhna ih lunglenna khawharna leh lawmthusawina inkawp khami han inhrilh chhuahna vawinia Nih min sak chhuah sak thei a, sak chhuah thei a awm leh min sak chhuah sak tu te chungah ka lawm a ni. Chutih rual. rual chuan hei tunah pawh kan dawm reng a, tawng rinna, kei phei chu tawng rinna tel loh phei chuan tawng mai mai chi ka ni lo, mi zingah ka aw hi zawi lutuk a, Papuia'n a kaih maman a combo phal takin a rawn phur phei a, niminah pawh kan sawi duhna lungngai reng reng suh Mamuanpui min ti a, a tawngkam tha ang angin a tak takin helaiah hian tihian tawng rinna nen kan tawng thei a, ka lawm em em bawk a ni. Chuan kan sawi zawm leh ang a, nia i Sangha Zakua Sangkua Kolasib Power Division, Electrical Division a ni ang chu, chu hun lai chuan i an function hlim khan helaiah hian min post ve a. Pu Ruana kha ka hlut em em na chu kan sawi kai lawk ang a, Muanpui khawngaih awm duh a tia posting an tih dawn hian ka hre lo le, pasal te kan nei tawh bawk siah, pasal chu nei lo ilang chuan Kolasib chu ka duh mawle ka tia, mahse ka chhungte nen khan an lo inbe tha a, Kolasib ah hian min dah ta a, hman i Pu Ruana i min duhsak a zara hetia awm ve ngat ngat kha a bul tanna ka ni a, ka lawm em em thin a. Chuanin Sangkhat Zakua Sangkua Siamtei te nen joining kan pe a, Purina nupui Buangpui te nen hian chuan Buang erawh chu hmun thana awm hnuah min lo boral san ta a lunglen thlak a, tunah pawh hian chuan Pathian hruaina kan dawng a, ka dawng em em a, transfer sawm chhuah hi ka hlawh lo hlauh mai a, hotute duhsakna te ka dawng a, niang ka ti mai a, Sangni 11 khan mi 75 vel hi an ti che a, ka awm ve tawh ngei ngei ang ka tia, thinhrawng deuh hian ka en a, ka awm lo hlauh a, ka lawm em em mai a, chuan a hmu ziah zelah pawh khan ka tel lo leh zauh a, zauh a, nikum khan September UDC promotion an tia, UDC promotion tur chuan ih a hming chauh hi ni tawh a, hlawhin kan rap vek tawh a, kha pawh khan a pension dawn hnai ruaiah hian min chhuah tir mai nga tih hi ka hlauthawng ve em em mai a, staff, ENC staff ka hmelhriat ten te kha kan bia a, chutah Pu Rinpuia pawh a dam lo tih ka hre reng, zah pawh dawn lovin phone call te khan ka han request a, ni e ka lo hria ang a ti a, tihian tun thlengin ka far joining na hmunah hian pension in ka chhuak thei hi hei mi ringawt pawh hi a lawmawm a, a lawmawmna em em chu a tam a ni lawmawmna a lawmawmna hi chhungkua in keini LDC kan luhlim te phei chuanin 2000 leh tih te kan hlawh a la ni ni 2400 tih te chuan Khatiang ang LDC hlawh tlem te ah i chhungkua insem darh ngai lo leh a problem awm lo a ka awm thei ringawt te, naupangin an zirna bahlah nana an hmang loh phahna te, tin i chu lovah keimahni ah helaiah i neitu chan changa min siamna chu i kan innghet avang te a lo ni a. Sawrkar pawh hian lehlam pang takah chuan min thatpui ve sela a lawmawm hetia che lo mi ka awmna manah tih te hian ka rilru hian thahnem hi ka ngai ve thin a, chu chu i awm rei manah thahnem ngai ila nei ti chang chang ila tih hian keimah leh keimah pawi ka infuih thin a, chutiang chuan chutih rual chuan tunah Pathian zarah i Hei pension paper buatsaih ngai ten kan awm ta a, pension pension paper buatsaih hi a ti awlsam ve leh ta em em mai a, mahni pawh pia changin chumi kha mi chu GIS hi 98 24 zawmna hi engtin nge ni le tia ngaw rawh aw, error hlui kan en ange an ti mai a, hmun leh hmunah kan inhlan thei zel a tikhanin khang te kha ka malsawm dawnna em em mai chu a ni a. Chu zawng zawng te chu ka sawi chhuak lo thei lo va, chuan i i hi pu hi sawm kan pu tuna kan pu hi sawm chiah ka hrawn la ni a, pahnih i pu Rinpuia te pu Hnema te pathum an nih chu pu Chawke te phei chuan hei tunah min boral san tawh hial a, chung zawng zawng kan hrawn lai te i staff thawhpui te kan hrawn lai zawng zawng pawhin. I Mi lawm loh zawng, mi ngei zawng engemaw ruat thu te pawhin ka lo sawi mai thei a, chung zawng zawng te awm leh chuan tun hunah hian in ingaihtamna ka ngen tak meuh meuh a, kan thawh hona te a tha a, kan pu te, kan thawhpui kan aia chung te, LDC te ngat phei chu hna hniam thawk kan ni a, i pu te, pi te hi kan ngah a, mahse chuti chung chuan Min ngaihna thiam a, kan phak ang tawk te te ah, kan mizia ang te te ah te min ngaihna thiam a, tun hi ih kan thleng a, ih mi hmaisa te kan tawng lo va, mi huat te kan hlawh lo hlauh te hi mi in ngaihna thiamna, mi in hriat thiamna a ni ka ti a, ka lawm em em bawk a ni tih te kan sawi duh a, chuan umm sawi tur a tam a vawiinah hian ih. Policy Power Division lo ni ta hi ka ta neih ve tawh a. Vawiinah hianin hotu lian deuh leh nei theih te phei chu ni ilang chuan Kawnpui Sub Division te, Vairengte Sub Division, Bairabi Policy Power Sub Division ka ngaihzawng te hi ni vek tawh a ni. Khawm vek hi ka chak lutuk vawiinah hian dam te a hmun ngaia hetia chhuak thei a ka awmna atang pawh hian ka khawm chak lutuk. Hmarawh chu a zahthlak ve deuh hlek a, nihna hniam te kan nih laia hetiang em em han tih kha chu ih tih chi ah pawh ka ruat chuang lo. Chu chuti ang tak chuan he Policy Forward Division hi ih ka lo ta lei a, ih nuam ka ti a, ih kan in leh lo ang tluk a, ka ngaih pawimawh leh ka dah lai li a ni, ih ka ta neih em em a ni. Chuan ih kan thawh hona zawng zawngah vawiin ni thlenga kan thawh hona te ih pi a Sangi hoin kan awm a, Pu Zara hoin kan awm a, ti hianin Pu Arte te, Pu Muante te ho ten kan awm a, ih an hnuaia hnathawh nuam ih naute bula hnathawh dan an thiam, min ho dan an thiam ka ti, chung zawng zawngah chuan ih an hmai hmel hlim lo tun thleng ka hmu lo va. An chungah ka lawm em em a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. Chuan Inihpuinah hian present siam ve ka duh a, Division Staff Welfare hi tunge lo kal ang aw, kan Chairman, kan Welfare Chairman kan pu hi ka lo hlan mai ange. Official album hi kan maintain loh la rei tawh a, album thlalak ang ngei hian present ila ka tia ka inbuatsaih ve nasa a. In duh chu kim lo mai thei mahse ka tih ang tawkin ka lawm ve a, chu chu ka lo ve chen ang che. Chuan Pu Papuia kan pe ve ang e vawiinah hian. Chuan vawiin function kan zawh hunah hian ih chaw chu kan ti lo a, tih chu khan kan sawi tawh a, ih sawhchiar kan siam ve a, an min tem sak vek ula, min ei sak vek ula tih kha ka ngen che u ni e, chu zawng chu ni rawh se. I buaipui a tel lo a ni. Tunah chuan a duh piang tan thusawi hun kan hawng a, chumi hma chuan ka rilru rawn lang han sawi ve zawk kan duh a. Naktuk mai atang chuan khualtu awm lovin Timuanpui chu zalen dawn ta a. He division hmuchhuaktute zinga mi a nia chu chu kan ngai dawn hle kan ui hle a. Khuartu awm lovin nitin office kal ngai tawh lovin mahnia an huaina kan zu kalna dilah te khuan lum chho tan a, kuhva karah te in pa nen an keng kan tiang aw. Chal men a ha thi te pawn zuk ti thei tawng a, kuhva kar a inmi ruk siak te, khawlum tak hnuaiah dil in chiah tur te a awm a, hetiang khan nuam tawkin hun an nei thei tawh a, chutiang a pension lai, a pension hun dam tak leh tha taka hmang chho zel turin duhsakna hun hlan leh bawk a ni. Tunah duh apiang tan hun loh hawng ang. Kan sawi nasa ber mai nge. Vawiin ni hi kan thawhpui Thlahna hun kan mang ni lo ang ka ti a, a kal leh zel na turah duhsakna sang tak ka hlan bawk a, ka lawmpui tak zet zet ka ni tih kha hmasain han sawi la. Vawiin ni hi ropui ka ti a, ka ngaihtuah thin a, ama pualin hla tu mah nen la neih ngai loh kha a nei a, a sa hla hla thar diak kha a nei bawk a nia, a ropui ka ti. Chu mai piah lamah keimah pawh sawmkhua reng kan thawk tawh tho a, khua te nen kan sawi dun ang kein chu khan kual vak vak a, vawi vawi hnih luhna a ni tawh a, keipawh khua te pawh vawi engzat luhna nge a ni tawh a, chutih ruala Kual miah lo a, heti lai hmun thaka a promotion nen a pension nen a thleng theih hi a sawi ang khan kan lawmpui tak zet zet a ni tih kha hriatpui leh ta ula. Kan pa pawhin a hrethiam kher in ka ring lo a, sorkar hnathawk te chu insawn theih kan la kan kual vak vak a, fate tet lai nen lo nen khang zawng zawng lai khan an ni chu chhungkuain an awm thei a, an pa pawhin ril taka a ngaihtuah chuan a hlawm ve ngei ka ring a. Ka lawmpui tak zet zet a, tin Muanpui hi kan office ah chuan thu leh hla thiam in a eng hun pawimawh pawh Muanpui nang thu han phuah teh, hla te han phuah teh ti ila a ti thei zel a, kan office hi ti ropui tu a nia. Mahna an sawi dan kei chu ka awm ve lo a, Pu Romawi a kan i chhuah dawn pawh khan chawhmeh chilh deuhin hla an phuah a, an han zai leh nghal thei mai te khan ropui an dangdai ve hrim hrim ka tia. Kan a awm tawh lo tur hi kan lungngai a, tunah pawh kan pu bulah khan sa hla phuah ten in duh ve chuan phuah tir khan lo la awm mai che a awm loh chuan a buai zo vek ang ka lo ti a, pension hla han nei thlap thei te kha a ropui dangdai ka ti. Kum 30 kan nih chungin mi tha pawh kan tam tak kan thlah tawh a, tumah mahni pual tu hla mah an la ngaihthlak ngai lo. Han hla han thlah thlap kha a ropui hi chu hriat reng a la ni dawnin ka hria a, ka lawmpui tak zet zet a ni. Tin, amah hi mi serious theih deuh hi nia, office hna a thawhna ah pawh hian ama table a chan ama hna kual tur ang chi a nih hi chu thiam lo ni duh lo a tih tak zet hian a ti a, phone table ah khan thut tir ila ngaihtuah awm lo tak leh tak hian a ti thei zel a, insit tak chungin Keini te chu kan pawl te sang lo a, chutih khatih pawh han ti ve mah se, ani chu thil chhinchhiah te peih a, thil hai te peih a, a hna hi tlin takin thawk chho zel a, entawn tlak hle in ka hria a. Tin, tih kan hriat mang loh te pawh hian ka ngaihtuah a, engtin nge thawh tir atanga insawn miah lo a awm thei hi leh ka te pawh a te leh thin a, Tih dan riau khi hria riau ah te khan han ti leh ringawt thin a. He thil hi awm zen zen lo kei pawh kan thawh kualna ka la hmu ngai lo a ni hetiang thil hi thaw tir atanga insawn miah lo a promotion a pension thleng thak hi chuvang a vawiin ni hi a lawmpui awm ngawih ngawih in a dangdaiin chhinchhiah thlak niin ka hria hun lo kal zel turah pawh kei chuan ka theihnghilh tawh hi ka ring lo a tiang ka la hmu ngai lo ka lawmpui tak zet zet a. Chuan a kal leh zel na turah pawh hian duhsakna kan hlan ngawih ngawih a, a awm lo tur chu kan office hian kan chang ropui dawnin ka hria a, a hna a hna lampangah te leh mite i tih hlim dan riau hi tho a, a engemaw tak hian a zei ru riau a, office a kawppui tur han zawn ber chung changah te pawh hian a ni hi chu zawi sap phian a tia hmanah pawh Manuni kha kawnpui lama mi Tunge mun kha rawn chhuk thla chhuang a tia kan hriat loh hlan khan in lo sawi rem pui thlap mai a, kan zei viau rin atan pawh hian ka awt a pension mai. A pawi ka ti a, rawih ve ngei ka duh sin mawle ka ti a, khak te pawh kha e nang tawngkam thiam deuh i sawi bam leh ngai ni i tih leh ngai ka ti a, khak te pawh a ti bam leh thei zel a duh leh a siam rem thei zel amah chu hian talent dang dai vek tha deuh hi a nei a, tiang chu kan office ah hian kan ui dawn ngawih ngawih hian ka hria a. Kan chang ropui dawnin ka hria a, kan ngai dawn hle a ni tih kha lo hria se, office a kal tawh loh hnu pawn engemaw nikhua chuan inthlahrung lo turin ngai ta ila hla phuah emaw thu han tih chhuah turah pawn kan la ti buai zel thei em ang chu maw turah ngai ta ila tih thleng kha ni se ka sawi thei tawk ni mai rawh se. Kan chungpa deuh na chhan chu ima minute tawngkam thiam deuh min sawi hmasak chuan keini chu keini thusawi chu sahmeh tu ka mai an bai thing ei ang deuh kha kan ni dawn a chuvang chuan kan chu hmasa lawk a ni. Nia hei amah i lungpui khan an sawi a hlun ber mai. Mi hlun pawh ni lo, mi kum hlun division tan chuan nia chang kan ang min han kalsan tur hi arpui no arpui no hruai nuin a pui a laksak ang deuh kha kan ni tawh mai ang emaw te ka tia naktuk atang chuanin kan ui lawk hle mai a, hei nia kan inhriatna la rei lo a ti mai ang kum li Vel a nia kan helai ka rawn awm atangin min ngaihsak em em mai a kan chhungkua kei hemi hna bakah hianin kan chhungkua tan hian a hlut em em mai a, chawhmeh te min rawn pe deuh reng mai a, mahni hun tawh ber ti mai ang khulaia an dil lama an zu hmanah pawh khan khi lampang office sang lam atangin Hnathawh tur a zen deuh mai kha a awm avang khanin ka kal ve ta lo a, chuti chung chung chuanin sangha ka tam deuh mai min rawn hawn bawk a, min rawn hawn leh bawk a, hetiang khanin min ngaihsak em em mai a, min duhsak em em mai a, chutah pawn lo thu han sawi a ni che hei a sualtute kan han chhui a, kan report ah te pawh a lo vawng thlip thlep mai a. Hengte kha a hlu hle a, hei division tan hianin nakinah thangthar keini kan diam hunah pawh khati khan chhui theih zel tura a lo dah tha thlap mai kha a lo awm a, a hlu em em a ni tih kha kan sawi leh duh a, an sawi tawh a, kha ka hma mi ten tho leh hla lamah pawh mi duai lo a ni a, tunah hian Enge i duh ber min ti dawn ta se, dil rawh ka peng che min ti dawn ta se la, transfer posting chungchang leh thu thiam thu leh hla lamah hianin a cham let tih hi cham ta ka dil loh mai awm ang emaw ka ti hial a ni. Chuti khawp chuanin ka awt a chuan hei tawp lam an lo thleng a, ka lawmpui awm rualin kan ngai dawn a. Keini pension hunah te phei chuan khawi lamah nge lo tuan tawng tih kha hriat tawh lo a, kan hmel hi kan hmu pha tawh lo mai thei te pawh lo ni thei a. Vawinia ka duhsak em em a, kal leh zelna tura hlim taka pension hun te pawh kan chho zel kan duh a tin hei pasal ka kunga pawh hi kan en vang vang ila pasar viau pawh nia heng hi engtin nge maw A a chaih dan tawk khi thiam khi ka tia eh lehkha chaih hetiang pawh tul deuh a a chang a tha leh deuh ang deuhin a tih dan tawk khi thiam em em e heng ka hetiang talent a talent te hi a nasa a ni awi khawp mai ka ka kan sawi thei tawk ni sela kal leh zel na tur duhsakna ka hlan a ni e. Heti laiah hianin i chhilh let chuan ka lo awm ve thin a, ah Pi Muanpui kha I office pakhatah pension theuhin ka thawk a, a tia keiin kan service chhungin kan kawi kan kawi ve a, PWD ah i kan lut a, LDC kan tih chhung zawng PWD ah kan thawk a, UD kan han kai a, PHE ah UD ka nih chhung zawng ka awm a, chuan i i assistant an han kai a, forest lamah ka ka awm a, chuan pension dawn nei lamah electric ah ka rawn ti a, electric ah hian li vel ka awm ang a, 2015 khan ka chhuak a, chuan ka awm chhung khanin i Niapi Muanpui hi hei a fel em em a, ani hi a hna ah te hianin tlin loh hi nei lo va, a zia chu in hria ang a, mize zawi chi i mi ti thawt thawt chi a ni lo va, mize zawi chi a ni a. Amaherawh chu a ko a tla engkim a hna hi chu ih a hlen ngei ngei thin a, hianin ih an sawi tam tak na phuah tih vel te kha chu ka awm loh hnuan thil ih a lo talent ve nia kha kha chu ka hre ve lo va, ka awm laia talent a ni lo va, chuan tuna ka rawn din chhan pawh hi nia ih A ngaina ve a, kan inngaina ve a, thawhpui te kha chu chhungkhaw kuang kan ni a, kan inngaina, kan infiam bawrh bawrh hlawm a, chuan ka awm lai te pawhin a fourth grade luh ri peon luh deuh deuh ang reng deuh pahnih te kha kan nei a, khang te pawh kha tunah chuan hei an.